Thirtute RC Official Channel ah chibai kan han buk leh cheu a. Vawiin hi April ni 29 2025 thawh leh ni a ni a. Tunah hian Tanhril ah ka awm mek a. Zoram mipuiten kan hriat theuh angin tukin zing dar thum leh minute sawm khan Alex Lalchhuankima chuan chatuan ram min lo pansan ta a. Chumi ka hriat veleh chuan ka tlan thla a, tihian an in lam leh vawiin dar khatah Uaime Hall ah a vuina programme te an hmang dawn a, chungte chu a rem ang ang te kan han cover leh dawn a ni a. Tan bengvarna kan lo chhawp chhuah sak leh ngei kan beisei chauh a, tichuan min la subscribe lo te in la awm chuan khawngaihin min lo subscribe turin inkhawngaihna ka rawn dil tak meuh meuh chu a ni. Eng emaw han sawi duh ka nei a, ka sawi duh chu hei hian i mihring hi chu kan ral leh mai a, amaherawh chu dintu Pathian erawh chu a ral ve dawn lo. Chuvang chuan vawi India ral leh mai tur te hian Ho U Lalchhuan Kiu a ruang chungah hian Thlarau Thianghlim dawn i tum ang u. Amah Pathian fakin kan zain lam mite chu insum chhuah ang u. Ka fapa ruang chungah hian lam loh hi ka hlau em em mai a. Chuvang chuan Lalchhuan Kima ruang ai ropui zawk Thlarau Thianghlim vawinia heng chhungah hian lo thleng sela. Kan za a Lalpa kan chawimawi a, ruang kal chhuak ai ropui zawk Thlarau Thianghlim thil tih theihna a lo thlen hi ka duh ber mai ka lo tawngtai a. Aa tawi tein chanchin kan sawi a nakinah kan din tawh loh takin Tukin zing 12 bawr khan kan hritlang khawp a kan nupain kan khuh bur bur mai kan khua sik bawk sia kei phei chu ka lo la muhil lo va ka muhil thei lo va ka khuh nasa bawk si a chuan phone a lo ri a ka nauin ka pate kan a hniam riau mai lo tlan chho vat rawh u. A ti a, 12 leh minute 15 khan kan thleng chho a, tichuan hmel kan en thin a, kan hniam hle tak mai a, nimin nileng khan an lo be tawng tawh lo va, biak chi khan a lo awm tawh lo va, tichuan nizan lam khan a hniam zel a, kan han thleng a, khat deuh hian. Awm ser dawr dawr hian a lo thaw a, oxygen ah khan chu pawh chu doctor te khan ti ngaihna awm tawh lo. Tia nurse nu kan rawn zawt a, nurse nu khan damdawi engmah ka pu a lut tawh lo ni tih khian i ringawt tawh mai a ti a. Tichuan kan en reng a, kan thu reng a, sawm dar thum leh Minute hnih khan vawi thum a rawn thaw dawr dawr a, na deuhin tichuan a thaw zui ta lo va. Kan nu te, an nu te kha an han tap hak a, khan a thenin a nauin an sawi bawk a, Mama, Mama a ti vak vak a, ei chi kha a lo ni tawh lo va. Tichuan vawi thum an thaw khawp hawp zawh khan men a rawn tum a ni. Theihtawpin men a rawn tum a, a mit dum lang lo hian mit varin a theih tawp niin ka hria a, a rawn meng deuh dual dual a, maherawh chu a thaw zui ta lo va. Tikhan a hniam ta zel si a, thaw kan hmu tawh si lo, oxygen in awmzia a awm tawh si lo va. Tah khanin doctor an han ko a, an koh chhungin a bulah kan ding thap a, a li hi a rawn che a, tichuan a dar veilam, a ban veilam hi a rawn che tial tial bawk a, kha a la rawn che kan tia beiseina neiin kan han ti leh a, maherawh chu Taksa chhungril lo hahchawl turin a tha chhunglam thain a li leh ban vel kha a lo dah rem tir a lo nih hmel a. Tichuan thaw tawh lovin hahdam takin hmuh hrehawm miah lovin min lo chawlhsan ta a. Kan fapa hi kan ngaihkeini chhung chuan a bang dawn lo va, mi thuawih mi a ni a. Nu leh pa leh unaute inchhung chhungkhurah min ti hlimtu a nia. A ute te hian a ngai ngawt ang. A ute a naute a fiam nui uar uar a, chhungkua kan awm phei chuan min ti hlimtu ber a ni a. A hlimthla te TV ah te Phone hrang hrangah hmuh tur a tam a, keini chhungkaw tan erawh chuan aa lung ti lengtu a ni chho dawn a. Maherawh chu khang zawng zawng mi thlamuan thiam tak pawh hi thlamuan an ngaih hun a awm a ni tih te ka thinlungah a awm a, mi te lo thlamuanin mitthi te hi mi tam tak ka lo vui ve tawh a. Maherawh chu vawinia chuan thlamuan ve ka lo ngai ta reng mai. Ringtu nunah hian puitlin a va har em tih te ka zuk ngaihtuah a, thihna reng reng hian sawi thin. Nupa tang then chu dan leh lam sahthlak ang a ni a an ti a nat zia. Maherawh chu nu leh pa an thi erawh chuan kawrpui hlih ang a ni a, a zahthlak ngawih ngawih a, a zahthlak zawngin kan dawng a an ti. Chu chu a takin kei chuan ka chan. Sangkha zakua 80 leh 70 panga tleirawl te kan la ni ka pan min boral san a. Tichuan, Sangkhat zakua 89 June ni 23 ah ka nun min an boral san leh a, chutah chuanin mi sawn vengah ka indang tawh si a, min rawn ko a zual kovin ral khat atang kan in eng ut a, mipui zai ri kan han hria chu kan inthlen hi ka hreh ngawih Chuan ka zak tlat mai a, E nu leh pa an tih ni chuan kawrpui hlih ang a ni an tih chu a lo dik a nih hi ka ti a. Le ka sawi duh ber chu fa te an thih erawh chuan ril fang a zin tih hi a takin tukin zingah kan chang ve ta a. Kan la tawn ngai reng reng lo engkimin ta titu a khan tukin zingah fasun hrehawmna te kan rawn hre ve ta a. Ni dangah damdawi in D-four leh ground floor inkar hi ka chho a zawi te reng ka hah ngai lo. Nimahse tukin zing erawh chu step kai hi a har ngawih ngawih kan han inpawt thin a, ka chak lo ta thut a mawn chu aw ka ti a. Rilfang zawng a lo zen na meuh mai fasun chu ka ti a. Mano chu heng te vanga Pathian ka fak lohna tur hi ka hre lo va, khawvela awm kan ni a, kan kal vek dawn, kal hmasa kan chhung zingah an awm ta a. Vanram min ngaihzual tirtu lo ni fo sela, kan harsat leh kan manghanna zawng zawngah pawh an in min tanpui thin a, kan dil a, mittui nen kan tawngtai a, Lalpa, Lalchhuankima taksa hi min pe let leh rawh. I hming fak leh chawn mawi tur hian nang in ti dam leh rawh kan ti a, nimahse kan dil loh zawk malsawmna vawinia hian a lo thleng niin ka hria. He thihna hian thlarau lama saltan te chhuahna Jubilee dar lo ni se ka va duh em. Thlarau lama Lalpa fak thei tawh lo te pawh kan awm ang. Chung te pawh chuan vawinia hian Lalchhuan Kima ruang hi kan zingah maicham ah lo chang sel ka duh. Confucius-a China sakhaw hmu chhuaktu chuan a nu leh pa ruang a la maicham a siam a, Ka nu leh ka pa ruang hi kan zingah maicham ah lo chang rawh se tiin Vawiini thleng hian China sakhua chuan chaw chawrinna kulhpuiah an la hmang ang khan vawiini heng chhungpa ber ruang hi kan zingah thlarau maicham ah lo chang sel ka duh. Tawn Pathian ni ni 25 Pu Mawite kha ani hi ka hlim tir atanga ka thian a nia, hei kum 45 a kal ve ta der a, vawinia hmel kan lo hmu tel ka lawm hle mai. Tawn Pathian ni ni 27 chawhnu khan Alexa pual hian chhungkaw maicham buatsaih a ngai a tiin tawngtai a hriatna nei ten min rawn puang a, a ni tak maw tiin a then leh rual thian tha te kan inkho khawm a tisa ruai kan hreh a, tah chuan thlarau lam ruai kil turin tawngtai hona a pualin Lalpa hnenah kan hlan a, tichuan kan hlan atanga rei lo te ah Lalpan Tukin zing dar thum leh minute 17 khan a lo hahchawlh tir ta a. Vainia pawh hian lo kal leh tan a, Lal Isua Pathian fakna hla hi kan zingah hian thlarau sal te lo che thei tawh lo te pawn Alexa thih ni, thlah ni atangin thlarau lamah ka tho ve leh ni ti thei turin a fak hla ah hian tumah insum suang u. A Pathian thu te pawh sawi tur ka ngah mahse ka sawi deuh lo ange. Kha kha kan chhungkua ten Alexa te unau hi pali an ni a, nichin a lo lut sa tha deuh kha a u chiah a ni a, chuan a nau Tuna rawn tei rawn tei tlangval Alexa nau a ni a, a naupang ber hi tunah Punjab-ah awm a, lo haw thei lo a kal leh leh bek khian nau a nei ve dawn a, thlawhnaah chuan an phal tawh si lo va, Thlalui khan hetah kar khat a rawn riahpui ve hman a, chu chu a lo thleng ve thei lo a, kha kha kan sawi duh a. An unau pathum, pali, mipa a laiah pahnih te ber leh u ber hi hmeichhia an ni a, a ni hei kum 38 kal a ni a, khawvel hi atan a nawm hun lai a ni. Nat theih pawh kan inrin loh hun lai a ni, kan chak vang lai a ni. Nimahse Lalchhuankima hi a vanduai ka ti em em mai a. A pian tirin harsatna kan tawk a lai an thu lo tawn phui lo thisen chhuak vak a, kan chan lo chawn. Nikhuan hria a, a sawmnawi em em a pawl riat a nih pawn a nun lehkha la chhiar pui. Engtin nge matric te kha first division ah a pass thei aw kan ti a hostel ah kan dah. Mailo chu Pathianin a lo buatsaih a, mite tluk lo mah se, rampum hmel hriat ni turin Lalpan a tarlang a. Natna khirh em em an tawng leh a, mite rampum leh ram pawn thlenga tawngtaina pawh a dawng nasa a ni. Chuvang chuan Kohhran hrang hrang A kohhran bil pawh kan sawi thei lo. Zoram chhunga kohhran hrang hrang leh Zoram pawn thlenga zing tawngtaina nei ten hei a bualin kan rawn tawngtai aw an rawn ti reng a. Chung zawng zawngah chuan. Mimalah lawmthu kan sawi seng lo. Pathian mi hriat a lo ni ve ni tih kan hriatna hian min ti lawm thin a, Lalpa rambumin kan auh min auhpui a. Chuvang chuanin mihring ngaihtuahnaah chuan damna khawp hi kan tawngtai a ni. Nimahse Lalpan a tana a zawh tur kawng ram thianghlim pana kal kawng atan cancer hi a lo ruat ve tlat mai si a, kan ti danglam thei si lo. Vawinia hian ngai hle mai la, ka duh ber ka sawi tak ang khan hei a fak hla kan sakah te engte hian tumah insum su, hla thlanah pawh insum su ang u. Lalpa fakin vawi ni chu haw u kan hun tawi te ah hian Lalpa i fak za ang. Alexa ruang chungah hian Lalpa ropuina lo thleng se ka duh ber. Chu chu vawi ni ah hian kan sawi duh a ni. Van hmun ropui hmangaih ram khi tih thlan sa kha kan sa dawn a ni. Ani avangin an ni kut a awm kan ni a, chu chu kan rilru a awm sel a, tawngtai ngai erawh kan nei ang a, tichuan helai hmun kan chhuahsan mai turah ngai ila a tha awm e. Pathian hnenah tawngtaina ka nei ang a, tichuan kan yma lam ten a buaipui tur tul angin an rawn buaipui ang a, mipui lam pawn kan zui phei ang a, hall lamah Vuina tur te nia vangin tin zaina hun haw lamah hian dar khat vui tur nia vangin zaina tam zawk leh mipuite tanah pawh hmun zau zawk kan nei thei ang a. Tin Pathian kan fak leh kan chawimawi tlanna tur atana amah kan thlahna tur atana te lam mite tanah pawh lamna hun hmun a awl zau turah ngai ila. Tichuan thlarau mite pawh tumah insum lo ila a tha awm e. Tawngtaina kan nei ang a, tichuan hall lam pan turin kan inbuatsaih dawn nia. Pathian hmai lo kun ang pawh. Kha a si a si do. Kuang chungah khan dah mai rawh, kuang chungah. Hei milar ho kan hei arsi te ho ka lo la ve zawih zawih lawk chu umm manuna umm hei lo thleng a. Arsi official channel a ni. Zani pasarih Mizo Idol-a telpui te an in an lakpui zawng hian Mizo Film Industry-a a thawhpui zawng zawng te ni kha an rawn ring dawn nia. Tin, vawiin kan thlalak rual hi tlemin a theih lang deuh thin a, a chhan chu lai hian inziah belh kan awm ve zel bawk a, chungte vang chuan kan thlalak. Huan hi a kal tluang lo deuh a, eng emaw hre thei dawn nia. Tikhan Zaimi te, ah Zaimi te tih kha ni kher a, a Zaimi zawng zawng a ni. MZP lam te kan vaiin a nih chu. Zaimi zawng zawng hian tuna lak tur a ni e. Tin, kan tel loh deuh chuan a hnungah pawh hian thutna kha. Tin, chhungte lam pawn hei an thiante hi haw leh tur te, an office kal leh tur te an ni a, khawlai kha kan lo hre thiam dawn nia, chulai chu tih hmasa kan ngen angin tunah hian kan han dah hmasa a. Alexa thiante zawng zawng khan tunah kan la leh nghal dawn nia Alexa thiante zawng zawng kha Alexa thiante kan lakpui zawh hian kum sangni pasarih Mizo Idol a telpui te kan lo inring leh a, chumi zawhah Mizo Film Industry film lama a thawhpui zawng zawng te kan lo inring leh dawn nia tunah Alexa thiante zawng zawngin a lakpui tur a ni e. Tunah hian Alexa thian ten an lakpui mek a, an in an lakpui zawh hian kum 27 Mizo Idol a Alexa na telpui te kan lo inring leh dawn nia, an in an lakpui zawh a, Mizo Idol a telpui ten an lakpui zawh a, film lama thawhpui te zawng zawng kan lo inring dawn nia. Tunah hian Mizo Film Industry a Alex-a thawhpui ten an lakpui a, an in an lakpui zawng hi an lal lian leh te, khumi tu leh fate zawng zawngin tan lak tur a ni. Tunah hian hei Pu Arnold Biaksanga kan hmu hlauh mai a, chuvang chuanin Alex-a boral a chungchangah sawi duh a neih chuan khawngaihin mi han sawisak ve teh se. Awle, hei Alex-a kan beisei loh leh kan duh loh zawng tak maiin thlahna hun kan han hmang ta ringawt mai a. MDM-ah hian kum eng emaw zat kha OB kan ni ho va, chung zawng zawngah chuan kan inzui nasa ve lutuk a, amah hi mi chapo a ni lovin ka hria a, mi inngaitlawm, a bula awm nuam em em mai a ni a, mihring tak pawhin mi mal tak pawh hian a ngainat awm ngawih ngawih mai a. Chutiang chu ka hmuh dan a ni a, tunah an cancer te pawh hi cancer a ni tih kan han hriat tirh pawh khan kan leng lut a, Pathian thu te tawngtaina te chi hrang hrangin kan han inkawm a, dam hi a tum a ni. Pathianin ama tana a damna tur atana Pathian hi a hnaih em em a ni, ka hmuh dan a ni a, ka lawm a, amaherawh chu hrehawm ka tih em em chu a thih hmain ka hmu leh ta lo erawh hi chu hrehawm ka ti khawp mai a, hei kal tum reng hospital ah khan kal tum reng ka nia amaherawh chu thil dang avangin program dang avangin ka tlawh thei lo va, tukin zing kan tho chu Zualkovin min rawn kai harh chu a ni ta der mai a. Pui ka ti a, amah hi kan sun, ka sun tak meuh meuh a, tin chumi piah lamah chuan Mizo zingah amah ang Mizo mipa zaithiam awmawi leh ah hetiang ang hi kan awm leh ngem aw tih te hi ka rilru ah hian a ni a, ka chhuang thin a, ropui ka ti a Alexa hi chuvang chuan vawiini ah hian Ka ui em em a ni. Zoram tan, Zofate tan pawh ui tling khawp mihring a niin ka hria a, kan chan nasa em em a ni tih kha ka sawi thei a ni mai awm e, ka lawm e. Ka lawm e. Ka bulah hian famkim a, zaithiam em em mai kha a awm a, Alexa vuina a lo kal ve a, Alexa chungchangah hian eng nge sawi duh maw? A thlahna thu te pawh kha sawi duh nei mai thei a, insawm lawk teh ang. Hei vawiinah hianin ni e kan hriat theuh angin Zoram mipuiin kan hre theuh ang a, kan ui tak zet a Alexa hi. Tin amah hi thiankawm thiam bawlhawm nuam em em mai a ni a, keimahni ho tak phei chu kan thiante hianin Group an siam a, The Thai Boy Group tih hian an siam. Chungah te pawh chu kan awm ho, kan awm ho a ni. Chungah pawh chuanin min hui khawmtu a ni a. Vawiinah hian kan ui tak zet a, a then leh rual ten Zoram mipui ten kan pui a, kan ngai em em a, kan tha hlel em em a, amaherawhchu a natna kha a na em a ti mai ang. Chuvang chuanin. A tuar zo lo va, ka ti khan in kalsan ta a ni a. Kan surin kan ui tak zet a ni tih kha tawi taiin ka han sawi a ni e. Umm, chutih rualin tunlai hi i reh ta daih mai enge a chhan hla thar thei nei tum em? Aaa nia hei sawi leh sawi hnu midang pawh hianin min zawt thin a, i reh em mai hla thar nen te hian rawn ti chho la hi min ti Der ve thin a, a lawmawm thin a. Amaherawh chu nupui fanau te tunah ka han nei a, thil hi a lo harsa em em mai a, min duhsaktu te request te hi tih hlawh tlin ka duh viau rualin tan hi ka la la thei lutuk rih lo a, amaherawh chu nikinah hei Intuai thar leh te hi chu ka tum reng a, min lo ngaina der ve tu te, ka hla te lo ngaina a, khatiang a min lo ngaihthlak sak ve tu te tana lo let leh te hi chu ka tum tak zet a ni. Hla thar, aw hla thar te nen tin hei Tunlaiin ti mai ang, zaithiam tak tak an lo chhuak a, hla nalh tak tak te hla thar nen an rawn chhuak a, tin hla hlui te an rawn sa an sa thiam thei em em mai a, he kan tan hi chuanin huphurh awm ve lai chen te pawh hi a awm ve a ni. Amaherawhchu chu chutia kan tih rual chuan zaimi kan nihna avangin engtin hla hlui ang chi te pawh han lawr khawm a han tih ve te chu ka tum tih kha an sawi ve a ni. A van lawmawm em? I zaithiam kan tia Zoram mipuiin Kan lo nghak hlel leh em em che a, hla thar lo nei vat turin aw duhsakna kan hlan che a ni. Aw ka lawm lutuk e. Alex a vuina ah khan kan han kal a ni a, hei ka bulah hian muan te a birthday kan lawm te pawh khan hun serh hmangtu kha a nia vawiin nia an tel ve leh thei hi a lawmawm hle mai a, vawiin Alex a kan han thlah ta mai hi eng nge a chungchangah sawi duh te i nei em? Aw Alex a hi Mizo fate zingah chuanin mi bik a mi van nei amang hi an piang zen zen lo a ni a zai thiam a nia a chu bakah kan hre vek a a pian te mawi a a hmel te tha a a a famkim vel vek ni mai hian ka hria mipa tan te pawh hian a pa a ni a film channa te pawh hi chutiang ang mi bik chu kan han thlah liam a ni a. Ah chutih rualin ah thianpa RC kan fak duh che a ah ani pawh hi film star a nia ah tun hmain hei a film channa te pawh hi kan la chhuah thin a keini channel ah te pawh ah eng ngai pawimawhin tun hma ah election dam loh vuak vet leh ah eng emaw activities ai chuanin i rawn cover char char thin a ah i channel pawh Zoram mipui ten an hlut viau a ni tih lai te pawh kha lawmthu kan sawi pah duh nih chu. A nih chu. Tichuan a nih leh Alexa te nen hian thawh hona kha in nei niin ka hria a, khawlai khan eng ber ah nge? Aw, LPS lamah hianin ih a rawn kal ve zauh zauh thin a maw kan channel ah te hianin ah aw thawh tur te khanin kan a intia tikhan ah eng eng emaw hianin kan inchul nel khawp mai ih chung vel chu ni ber mai film lampang concern hi ni mah mah maw. A nih tak chu. Eng pawh ni sela hei Thlamual lam kan kal dawn hnai a chuvang chuanin remchang kan han chuh lawk a, kan han zawt lawk che a ni e. Aw kan lawm e. Ngai zual a, aw Zualte a a nia. Aw ih helai hmunah kan inhmu hlauh mai a, Alexa vuina a lo kal ve a, vawiin Alexa te hian engtin nge a inkawm dan, a inkawm nge ni tih te pawh kha min sawi sak sela, tin a thlahna a sawi duh te pawh neih chuan insawm teh ang. Nia, Alexa hi hei Mizo Idol hmasa ber kha an nia. Keini kha fiamthu lam kan nia, ah Sangni pasarih lookalike ah khan kan an tia, chumi zawhah chuan a kum tawp lamah khan Alexa te ho kha idol an rawn ti ve a ni. Tikhan programme ah khan kan kal chho ho nasa a, he ka tarang kha kan a inkawm ho chho a, amaherawhchu chuan mihring mihrinna takah hi chuan kan va inkawm em em chuang lo a, mahse kan zin ho nasa a, ah lunglei kan zin te phei chuan ah Hian min rawn sawm a, a bike in kan kan lawng ran a tikhan ka mu thlu lawp lawp a, chang leh hruiin min pawt bet a tikhan ah ka tih khawp khan kan zin ho ve nasa a, chung chu ah art and culture lamah te pawh tihian ah drama lamah te pawh maw ang kha kan lo inkawm ve thin a. A nih chu a lo inzui hle tihna a nih chu tiraw a nih chu chuan a nih leh vawiin hianin hei a thlahna a kan han sun ta mai a ni a, helai hian eng nge thlahna chungchangah sawi duh kei neih? Ni e hei Alexa hi A khawngaihthlak awm khawp mai a, a tuar rei tawh a, a natna te pawh hneh ve an tum khawp mai a, damdawiinah te pawh kan han kan ve lawp lawp thin a, amaherawh chu tih vak ngaih lo an lo tawngtai pui mai loh kha chu tih theih kan nei lo a ni, kan mimal fian rialna te leh hei tawngtai inkhawmna te kan thawh ve thin a, khang bak kha chu tih vak theih a awm lo a, amah hi a tu a na em a, ui hle mai la. Ih a tawrhna hi a nat em avangin tunah hian a thi ta a, a kal ta a, kan lawm lam ni lovin chawl hahdam tawh zawk se a khawngaihthlak awm lutuk a tih kha rilru a awm a, a nupui fanau te pawh a nu leh pa te chhung leh kua te pawh Pathianin thlamuanna in awmpui sela a veng zel ang tih kha kan rilru ah a awm a, uiawm tak zet a ni Alexa hi. A reh vung vung tawh dawn a, Pafiam chu duh tak a ni a, uang thuanga inbe reng mai kan ni a, Tripura programme kan zu neih te phei kha chuan kan mu dun a tikhan muthilh dawn aiin a hmai hi ka hup sak thin a, a ning em em a tihian hmai hup ka va hup lui thin a maw, khatiang vel kha kan kan inkawm ve thin a mahse kan. Kan veng te inang lo a, inkawm reng hi chu a har a, kan inkawm reng lem lo amaherawh chu kan innel in kan inngaihna ve khawp mai tih lai te kha keimah chuan kan sawi ve duh a, a ngaihawm dawn khawp mai, a lunglen thlak dawn. Channa nasa tak a ni, Mizo film industry ah te leh drama ah te engkim mai ah zai chungchang ah te pawh Mizoram hian mi pakhat kan chan a ni tih hi eng nge a hriat ngawih ngawih ka ti mai keimah chuan maw kan chan kan chan hle mai Mizo tan a uih awm ka ti. A ni a dik chiah Mizo tan a channa ropui tak a ni tih kha a chiang a tin hei mi pawn an ui a ni tih kha a chiang em em mai mipui kan tam zia atang te khan engpawh ni se hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Awle hei tunah hianin kan bulah hian Mathlenga a lo awm a, Alexa hmuina a lo kal ve a, Alexa chungchangah hian eng nge sawi duh zawng te emaw a thlahna te pawh ni se ka sawi turin i sawm teh ang. Aw a thlahna thu kha kan sawi hmasa ang a, hei vawiin ni ah a lungchhiat thlak ka tia Alexa thlahna hun kha an hmang ta mai chu ni a, a mimal tak pawn kan inkawm ngaih em em a, ti mai a. An kal ta hi ding kei phei chu ka zaipui te min liam san hnem em em tawh mai a, kei chuan khawhar thlak ka ti viau mai a ni. Ka ti chuan a mizia a a thlahna thu angah chuan a mizia han sawi lawk ila amah hi mi hlim thei deuh mai a nia, awmkhawmna pawh hian fiamthu duh mi a nia. A talent em em a, zai a thiam a, film chan a thiam a, lemzia thiam bawk a ni. Chawimawna pawh a dawng hnem khawp mai tih kha ama mizia leh a nunphung a talent neih te ka sawi theih ni mai teh se a. A nih chu. Tichuan a nih leh idol kha in tel hun kha a inang lo deuh em kha? Inange Sangni pasarih batch kha kan bia maw? Aw ani kha paruk top six ah khan aw paruk paruk na rawn ni ni chu. Umm ani chu. Chuan ani leh hei i reh vang vang mai a nangmah bik ah enge hla thar neih te hi tum em tih hi kan zawt leh lawk teng che. Nia Aizawl ah khan kan awm lo rei em a bik khawthlir ah Kolasib lamah kan ṭuan a hna vang te pawh a niang a. Tunah hian hla hla chhawp chu ka nei a ruihhlo dona. Lampang hla nia ka rawn ti chu vat chu ka ring. A nih chu. Aw kan nghal hel hle mai a Mizo mipui te hianin nge hla thar video thar lo nei leh la kan duh em em che a. Chu vang chuan nghak hel takin kan lo thlir dawn che a ni aw. Aw la ter a ni lo thlir lo nghak char char dawn nia. A le a lo awm e. Kal ve dawn em? Um um kal dawn e. Aw aw chuan chuan ka dah sa a. I kal ve mi a maw kal ve maw thla maw i kal dawn em tinge hei aw hria kan awm em aw hei hi kan channel ah chuan kan vawrh lar tawh lutuk a aw e chutia lo e a nih chu aw tu maw thanpui aw aw eng hla nge eng hla nge sak Tanpui nam te tih kha lo hmet tawp la maw chuan i hmu mai ang hrang hrang kha lo like anga chuan i lo subscribe ve dawn nia. A van tha thin em. Thlan in kal ve hman dawn em? An kal lo mai dawn mani keini hi kan awmna hi la riau. In tih dan dan. Helai tang chuan direct deuh chuan a tam miah lo a helai bulah khan kual a ngai motor kawng chu maw. Motor a kal a ngai dawn tho lo ka ruah phei ang. A indawt zut ang. Ni le tan chhoh zai i rel mai ang aw. Hei vawiin ni tun ang hun ni te a lo thlen chan hian yma te an hlut awm rual rualin an zahawm thin a. Vawiinniah te pawh zing atangin tiang khan tilai hmun te an lo nghak tang tang a, he lamah in lamah te program an sei chan phei hi chuan thlan lama program hmang tur tan te hian rilru te hi tlemin ah a inthlahrun awm lek lek thin a ni. Mahse vawiinniah kan yma te tilai kan thlen thlakin hmel hlim tak leh tha takin kan hmu thei a. a lawmawm khawp mai. Hun rei kan hmang lo vang a, ngarawh chu tilai Pathian lehkhabu a Pathian thu hi kan ngaithlang a, tah chuan kam hnih khat han sawina neiin tawngtaina te kan leng a tichuan kan hun kan duh tawk dawn mai a ni. Le Pathian thu i lo ngaithlang u. Thesalonika thawnkhat Bungli chang 13 atang hian An chhiar anga i lo ngaithla ang u. Lalpa lo kal lehna tih a ni. Nimahsela, unaute u, midang beiseina reng nei lo tih anga in lungngaih loh nan muhil te chanchin in hriat loh kan duh lo ve. Isua thi a a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin in hnenah ka sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm renga te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi. Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chung nung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen. van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhua in Lalpa hnenah kan awm tawh ang. A tawp berah chuan chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u ti a ni. Kan thu ngaihthlak Lalpan mal min sawm rawh se. Hei kan hmuh leh hriat angin Kohhran lamah te, chhungkuaah te, ram pum huapah te mi tangkai leh mi ropui ngaihsan em em leh keimahni Zofate min ti hmingthatu leh min ti mawitu kan unaupa Alex-a chuan tiang hian min lo kalsan ta a. Tichuan vawiin nia heti lai hmunah hian a lei taksa ruang chu kan han thlah liam dawn ta a ni a. Amaherawh chu kan hriat reng atana pawimawh erawh chu Hei tilai kan ngaihthlak tak ang khan he tilaiah chanchin tha zawn a ziak bung 14 ah chuan kan hmu a, kan rin Isua Krista chuan in tan hmun siamin ka kal dawn hi ka siam hnuah ka lo kir leng a ka hnenah ka la ang che u a ti a ni. Chumi titu a hnenah chuan kan la chhoh hun hi a thleng dawn a, amaherawh chu he mi a hun leh ni erawh chu tumah hriat a ni lo. Kan rin Isua Kristan a ti a. Chumi avang erawh chuan inring renga lo awm turin min duh a. Tichuan, hei unaupa Alexa pawh a nih a nih chuan a dam lai ni a tlak hma khan lo kal tura chu beiseina lian tak a neih ka ring thin a ni. Mahse, chutih rual erawh chuan vawiin nia ani chuan he khawvel hrehawm leh Mang an thlak tuar tawh lo turin chu ram he ram hrehawm tak atanga hmuaktu zinga tel lo turin ti laiah hahdam takin a rin Isua Krista chu a lo hmuak dawn ta a ni, a lo nghak dawn ta a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian ti laiah a unau, a nu leh a fanaute then leh rual amah ngaitu tak tak te pawhin a vawiin nia ti lai Pathian thu ropui tak mai leh Thlamuan awm tak mai kan ngaihthlak tak hi heta a chang tawh pa sawi ang khan chuvangin heng thu hian in thlamuan tawn rawh u a tih ang khan tilaia thu ropui tak mai leh thlamuan awm tak hi kan in thlamuan tawnna bulpui ber lo ni fo rawh se. Le tawngtaina te kan nih dawn ang a. Ni tawngtai ang ule. Kan Lalpa, kan Pathian, hei vawiin ni ah chuan i rawn kan lo bawlpui thin leh i hming kan tawmpui unaupa Alec Lalchhuankima chuan a khawvel damlai ni hun te chu atana i ruat ang te chu hmang zovin vawiin ni ah hian min lo kalsan ta a. Nichina kan han sawi tak ang khan, Aw Lalpa, He khawvel hrehawm buaithlak takah Lalpa chungte chu tuar tawh lo turin he tilai thlan ah zawk hian hahdam takin i lo kalna hun ni ropui chu a lo nghak dawn ta a ni. Aw Lalpa, vawiinni ah hian a ni a then leh a rual kohhran leh unauten he tilai hmunah hian amah chu kan lo thlah liam ta a ni e. Tichuan he kan unaupa Alec Lalchhuankima Vaivuta siam a ni a, Vaivuta vek a lo kir leh ta a lei taksa chu. Mahse, a thlarau nunna leh a taksa thawh lehna ni ropui a lo thlen hunah chuan Isua Krista kiangah chatuan chatuan a awm tura, aw kaihthawh awm tur atana kan Pathian Lal Isua Krista hming chuan Ama hming chuan ka lo baptis ta a ni. Bible thianghlima kan chhiar leh tawi te kan han sawi tak angah khan an damlai ni tlak hma zawng inthlamuan tawnna atana an lo hman fo theihna tur atana he thu an thinlung leh ngaihtuah nangmah nangman lo tu nghehsak ang che. Ropuina i ta ni se, kan Lalpa Isua i hmingin kan rawn dil che. Ale, le tikhan kan program chu i duh tawk ang. Bawihpui mangtha. Goodbye. Goodbye, uncle. Goodbye. lo nei vek ang che aw. I chak em em kha e. Lalpa chu lo fak la. Mangan na ni nu kai ni zawng zawng te chu Lalpa.